Blake chuan a thilmu mek chu a oi theilo ma se tak nge ani boxi engkim chu dot ni mai tur chuan oi har ati ani dam chung chen dun pui tur a lo thlan anupui du tak chhung-ah thudik a hriat meu chuan lorin omlo sanin lo ui re chan jok ta se a tor nep jok hi la ring ani Blake hi nulami vaklo ni in a zeilo ang reng hle a chian ten kholai le nomnan mai maya ngai zong an nei chin te chu mak ati chin ani ero chuan ho mai maya hun kho ral lova tu emo special tak dam chunga chen dun pui thei tur mi adu ani ngai zong te po alo nei ve zau zau to a ma se a zeilo mai ba ka mangai na lama hian atluang vak lova adu ang taka han kop zi tluak tur a mu mai theilo ani kumsang ni pathum khan bible study class kalin he hmuna hian a mei chedu zong le aril rem tak Lori Erica Kennedy nen chuan anin tong ve ta ani Lori nui mel voi khat a mur ngot po hian a phor ni leng sur china chutiang khop chuan aluang liam ani chutia ra atanga lo star mai chu du tok lovin chwa dun puya asom ta a Lori po chuan alo rim ti ve mai boka Lori hi mei chezak zum le ngoi choi tak Arizona atang ron kal ni in Blake ate ero chung ko hung pa ngai tak ni in Texas a in beng bel an ni thung soito angin Lori chu mei chezak zum tak ani a mel shat emo shetu po anei lem lo chu a zengai na tom tak ti zok zok lo chu Blake kan angai dat chan po chu ani ve loi si ani an hanin koptran chawa alanda na tang chuan Lori chuan a hun masalama hun har sa le khir tak a ma chon nge ti alanga chulam chu soithui po adu lo chin hle ani a soidan chuan anu le pa te chu an boral to a anu le pa ro engma khom tur po anei lo a chan chu a pa chuan an thil nei zong zong chu poisa in choina a chan vek wang ani a bial pa Blake chuan a bial nu a achil thu soi chu a oi duak duakin a soi chin bak chu chulam po chu a zot tamia lova ma se Blake ka chung te ero an fa pa bial nu chungchanga chuan an dil chu thin hle thung chung le khat emo chian cha emo mel sha tu ma nei lo ringot chu Blake ka chung te chuan mawatan an lo du mai awzawng ta lo Lori la chuan engma a choi chadu der mai boxi lo chutiang te noi ni awang chuan kumsang ni pali khan in nein Blake ka chung te lakata an omshang tangi nge ani thluang taka in nei chaudun zelin kumsang ni pariat khan fanudu tak an nei ve ta boka fa an nei hnu phei chuan a chung te nen po anin len po le to a anni po in an fa pali an tunu chu an ngaya Blake po in chhung-ah choi lian tu a chung te thla chu har sa alo ti ve tho boxi ma se chu te changchia chuan Lori mi zia chu aron in thlak tan ta a fanu chu a hau a Blake anu in a pom ve tak ngial po chu arem ti talo pon lama changa en chuan anin nei na chu pa ngai le fel fai thlap angin langma se Blake a chung te ero chuan engemaw tak in phum ruwa om nge in an ngai tlat thunga Lori la chu ami zia amak tuala ama lam emo a chung te chanchin lam engma a soidu mia si lo lain Blake a chung te chungchang ero a zo chikin engkim a shevek du ang loya Lori le Blake a chung te in car chu langsi lovin arukin atang ru at hle ani chuta Lori chuan apasal Blake bula chuan I chung te hi kan ina ron kal to su se kan fanu po hi ron tlo to su se ati tamai chuta zet chuan Blake a ngai dan po apel ve ta meichia alo suang to chin ang chu alo ni lo chia wa ani ti chu apom nget mia to in a chung te hne na kir le a Lori chen chu atum ta ani atum ang chuan a chung te hne na chuan a kir le ta a anupui mi zia awanga atot na te po chu zoi in alo re ve chana kar tam vak lo aliam hnu chuan thumak tak a sheta thut mai chu thu chu anupui Lori boral thu ani chhuata ching chi nokin lung chetakin a chaphum homa anuna thil ton shi omber le rap thak ber ni hialin a shia ani Lori boral nu rei vak lawa chuan anin hlui lama chuan avakir le ta a an bungrwa engenge motela tura kal ani wardrobe a high vel chuan ani aril rutina zwal tu chu aton tak
chu thilawang chuan a chung te kianga alo kir le ta kha alo ti dik nge ani ti an shat pha a alo in soi ang meichia chu alo ni lo chia wa in thuruk lian tak alo nei bok ti a she chuak ta ani wardrobe a chuan thingrem hlui lampang to hi alo oma chu thingrem chu a ma pon alo mu fo to a ma se lorry chuan ami mal thilte khoisak lo tura ti thina wangin a thu soi chu aza saka lorry thil bik shim ang chu a khoi pui ngai lawani anupui kha adu in a chilve china amit adel zo vek ani ber mai chu thingrem an hong chia chu a chunga chuan document chi sang alo om hung mai a chen chu id ming sang nei ma se lorry mel chuang vek loi si an ni a me che birth certificate a ming ero bekir su tarnar ti te chu an ni nu ka athil mu chu mak ati in a she thiam lo hle alung phu te chu arang sot hle ani ahan en kwale deuh nu chuan kumsang kha zakwa somriat pariat khan lorry Erica Kennedy ti a minga thlakna le kha po a hai chuak le tanula thu nei tu lam chuan he me chemak dang dai tak ni na dik tak chu chui chwa nge yan tumru hle boka an han chui chian deuh nu chuan beki su tarnar ti ming ero kumni mi chau ani lain a u nau te ho nen kumsang kha zakwa somsari pakhata Washington State in kanga an boral ti an mu chuak le loi boxi ani chuan blake nupui lorry chu tunge ani chia tak le an han chui chian zel chuan lorry chuan ani na lem lorry Erica Kennedy ti mang chuan University of Texas achangin degree te po alo nei thlap ti an mu chuaka rang takin chu mura chuan an kal ta ngala a fingerprint le a mail manga a chin an chui chwa thei mai an rin lain engma la chu alo mil der box silo nu chui tu lampo an hoi hai der mai khathil thlen achanga kumruk zet aliam nu kumsang ni som pathum khan Colin Fitzpatrick chuan lorry case mak tak chu a chui chiang le a lorry fanu chil chu la in chu DNA mang chuan a zom pui zon mu thei ain ring ta ani result aron chwa chuan mil pui alo nga fu a chung zinga hnai ber chu Michael Cassidy Pennsylvania a cheng ani nu chui tu Colin chuan lorry fanu DNA mil pui Michael chu bepop ngalin thlo na ina pan ta ngala Michael ate chung kwa chuan lorry mel chu an lo hringang mai le Kimberly McLean ani thu an lo shila an soidan chuan kumsang kha zakwa somriat parukhan khati laya kumsom pasari mi Kimberly chu an in Pennsylvania atangina tlan bawani achan chu anu chuan pasal dang ane awang le angai saklo em wang ani atlan bodon chuan anu bula zongmia lo tura thu cha in chuta chin chu achin sha tur om to lo ti in an lo soyani ti chuan blake nupui boral ta chu lorry Erica Kennedy emo Becky Sue Turner emo ni lovin Kimberly McLean nge alo ni ti sha chwa anita a ma se zona chan sen lo tam tak engwangin nge minglem pani ane tinge heng ani na lemte hi ati riral mai lova akal na apia nga akentel zel minglem le ani na lem manghian engtin nge university degree ane thei ti tele adang tam tak te ero vo inni thlengin chanin an lo om lo thungani ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo le thuayang tin tlang au channel hi ilola subscribe lawani chuan khongain min lo subscribe ve shamla tin ka video tharla ma piang te ol sam taka ilo mu zung theinan subscribe button sira darlem kha khongain min lo on saksham bokdon nya in zawain ni mannuam mangcha mutui le vek ule